thì hiện min hạt thổ lai hi căn hàn cồm qual vel đó là nia giấy nè cầu sản hồ là căn hàn cala cái chi pin hạt lang mục mày à anh em ti tour anh em ăn mất chọn đón thì lai về là khác Brazil leader Puma thằng này hiện min hàn silvia sẽ là gia đình này hiện hey Prayson sinful lệ Central KTP trong copina ăn buat sai helai kan ko thanan ron nga ve tur top 15 ti siang na zan thum in ti siang na kan thleng ve do na chu kar le thole zana tanga tran tur ni a chuan zalina tang hian hei a ma chuan hatlang engemaw be tham te chu han nei thin mai la an hatlang pui tak tak a hi zanina tang kan han in buat sai ve ni ti chuan hei sound lam te le engemaw an han buat sai tran chaw ni chu natlang hi vậy giờ về nghe langa yang hei kan in rom han dan chuan zan in kan natlang a ti chuan natu zan te po natlan le alanga yang a tin in rin ni chun te po langai bokanga kan ti chho deuh zu tanga avoi za tak chuan ka thetiam chelo ani chu chuan ani le price on top 50 kha eng tika tangin nge helai huna hian an ti tan don lai khamil sil them voin hi October ni som le pathum aniam kha animo ania kar le thole ni zan ni som pariat zan atangin la hian tran tur ania top 15 ti sian na de thole ni zan le ninga ni zan ni som ni zan le ni som ni pakhat zan zir top zan ate zan thum chung top 50 ti sian na chu helaya kan lo thleng ve don ani chu branch in Portland in kan sia in ngak lel tem hei kan ngak lel hetiang si hi mundanga an han nga bo branch in kan an tel ve zeu zeu thina mani na han thlen don chon kan phur khopa hei in buat sai na tlang po kan tha via ve in voi khat thlen na tur tina ni mo preson tak hi kan voi khat thlen na turania hei ko thon le KTP ang po in he kan phur ang rang via watin voi khat na ni awang hian kan la bang bo view boka mara chu he kan thei top chu kan an chua ve thataka in bot sai turin du sakna kan hlan chewa hun thatak min peka wangin lom thu kan sila che lomi Republic Van Christian Thalai Paul and Finance Secretary Puvala anan kom le don ania price on top 50 kar le thole ni zana tanga tran tur in bot sai na an nei me kan ia ta hianin enge in bot sai na hian sen so te hau tak don em angin nge in bot sai khalai ve la kha min sil thayem kalome ein sen so dia hian hei branch committee chuan ngun takin angai tua eng zat nge thang ti te kha rom han nan siam china chuta chuan cheng sing sari kha ko thana khan a thlen phota ti chuan chu mi ba ga bo chuan sen so tur thil dang tam tak kha alo minarin oma sing sari kan budget a hian kan mang pel viau donin a hriata seng noi te po kai helin rin oma chulai chu ko than committee lam point online huam le a enge motia kan budget ruam han kan exceed don ni point chutiang chuan inbox sai ni thiana kal chomu muba tuna kan huam hian hei photo booth te chutiang chuan judge backdrop le stage backdrop turang te henga hian tuna ri chuan sum akal na sa berri ani mabak hila tam mel khop maya angin nge ti hian kal pui chho zel dan tur lai kha min sil le thayam hei ke mani me in ma hi kan la top top thailo dewa tum preson bi ga chuan sinful central KTP an mani lam organizing committee ruam man nang kha kan lo ngai chang lo thailo wa chutiang chuan zaina hei kan han hatlang chanani a ti chuan zaina kan na zirte tin an thule la ron nei dan zirte point naktuk zan lamte in rinit chunte zante chutiang chuan natlang hi kan la nei chhodeu malmal arinom hun thatak min pe ya chunga kan lo me pokalo me natlang ha chol me kho kan kom don ani zain hen ngen ti weber chutleng no file dar hlang no file vel hi ni me kan ti deu ber chu
muni phiat to em la phia che lo chuat no ti te khaw ma in no don em chuat thi oh no done na kina kan la no tang hei thil zon te la oma wang hian mo kan la no man lawa na kina kan la no tang kan nu hi mai lo thu ve a hei a chau mai chau to em chau lo ve hei kan la thok tlem khop mai ani chu mami hi muni phiat to em dar tlang vel kan ti fai zau cha ni in ha chol me kan mo dev ni hian enga mo soi ve du nei nin kan ria na tlang chung chang a hian enge soi ve du nei em enge ti ve to zanin hian no na tang rin ai kan cha hei mi pa ho po an thok cha ka ti khop maya zanina chanin dar thalang no ni deu mai sia price on top 50 bua sai na tlang kan nei le nia bobi hi enge zaina mi palam hian in ti ve deu ber tấm bằng nữa hay chủ thể đi cái là xua á hay thì sang dồn này chỉ như mấy mình bàn hà chứ mò anh xây nó cho tấm bằng đường hộp mấy na tlang hi alangai deu nual dona na tlan si tu mem cái thầy ăn chân chân là chân hạt lan cái tụi mà hey na hi tắm khóc mày ti tu chủ lòng ăn thì hey ti phải tu tê lệ hàn xiêm đầm ngay tây là tắm khóc mày thầy chân chân là chân hạt lan cái tụi mày zanin na tlan na nang i chau to em chào lo ve hei kan thiam ve tok put tor hi ne maya abak chu eng wa ti turom than chuang la wa hei mi te ang kan technique te sang ve la wa chu di la mai san te hi ha to em alo ve hei kan lat ti don chau ni don chau mo oh KTP archive sub committee lampang kan han kom thut don ania top 15 ti siang na tura hianin i nga le to em nga khel tere mai tu ti rol chanin ke ni branch KTP ang po kan in bo sai na tha nei hi ngai lein ka sia a chuta chuan branch member zong te po thei top so in tu ta bi kan ni lawa thei top chu a branch ti ming thatu ni theu thei turin som po ka som du chewa tin archive and documentation apo hianin hei mani luka soma kan videographer enge kula tai in mangber ang chi ang kha kan chan lo maya tiang ate chuanin kan ham haya kan ril ru te po ha ni chuti rwal chuan pathian hian min tran pui don tlatin kan sia a chuta tak chuan in tran pui na po kan ngen tak zet ani ti karon sei tel do e mo phutna thata ka len turin du sakna kan hlana cheu la me hei zanina KTP na tlang mu mai ania i price on top 50 in ti siang na tura hian in bua sai dan tlang pui min hril la kan tiatin brancha ininate soitel bok la branch sai na ma sign ke hi branch secretary kan ya e top 50 ko thania thleng dona kan soi to thina tum dong min kom to pon kan soi to e ko thania thleng turania maro chu ko thanian KTP kutada ichuan KTP branch committee chuanin organizing committee adina hemi praison polian ichuan organizing hi he praison polian thum athu to ichuan tun hi atum ni na kan natlan tum ni na ni to amasa indrin ni October ni khat indrin ni khan kan natang to hemi praison polian elai amun ma ti felven kan natanga ti chuan zanin hi zan ni na ani le a tuna hian hei sound te anan fit tra light te an fit tra tin ani turang hian ani chhovel tan ani nagira pokan lo enanga a video hi tiang chuanin atum ninan kan natanga tin nakzana te indin ni lama te po natlan kan natum tiang chu kan in buat saina ania tin organizing hian asaring te reception te refreshment te le hetai stage manager kan ti tang chi te tin archive and documentation kan tiang chi te tin lir theron keng te an him thenan le adana mun te an lo hria dan lo rem zung thena turin traffic and security te kan da boka tin chuan in ru man sang kan siam ve a tin medical
teng te pon kan da chu hemi channel lo en tan medical te po kan da ni ti kha min lo hiat pui ta sela engemoni taksalama te emo har sannan nei chuan hetiang lama mi thiam te an lo duty don ani ti te po kha kan in buat saina chuan han soilan kha thain kan thia kan soilang ani chu natlang in thaim in putlang em o kan thakop mai kan purtlang kan thia zanera po hianin group lampang hi in sharing kan thia anlar in report chilawa kan natlang kan thaviu kan thia price on a hianin inang mani branch atangin republic veng branch KTP tang hian exam nge tel lingten lom vem ti kham thil them o kan branch atang hianin panga kan tela elai kan branch kan tel dana hian soilan a thain kan thia branch hian committee chuan tel ve nge ni se tia ti chuan a search committee dina chunga search committee te chuanin member chunga zai tur om mi te anan jong kola ta chuan in ruat ni lo hanin atel du te anon in pe a tin han som te pon nei te pon ni mai thei chu diang chuanin kan branch atang hian mi panga kan tel ve a member thar kumina member ni thar chok te tiang chu chuan tel a tin lo member lo ni radio to te po tel te ponom thota tiang chuanin member panga lai kan tel ve a van duai thak takin hei pali anan tlingzo ta nova second round amara chu pakhat hi second round kanin pal thleng ve a voina ma khanan zaya ating chho ngei tur po kanan be sei ve ni atlin ngei theinan du sangna te po hlan tai la trong chai na lama te po se tai la a tho me tin hei price on hi rong bol na lama ma in son pui don in shem o nia veng dang brand sang te nen po kan soi ani he thil hi price on hi atha khop mai an ti hi kan brand sa tang po en lo tling lo van duai po ni tai la he price on atel te hian KTP ngai lut na te activity a in tlarung lowa anon tel duna thinlung simsin te po hi kan lok pui to in kan sia ten chuan KTP rong bol na ngai lut na konga member ten he price on hi an ngai ni kan sia azong sang thak le ka sia lo mo me hun thatak min pe ka wangin kan lo me